ngai that lo na nei ti hriat tak mai hian nula pakhat kumsom ni panga tanga kumsom thum vel ni om tak pian na zeizoi le chelo zet mai hi station chunga chuan alo luta a mel en reng reng po chuan han lockdown pui po ai om hran lo khop mai constable te na tho tur kalau hrit lai takani a kalampan chuan alo kal hnaya kapu DCP Nathan Malsom ki makamuduni aron tiringota ke chuan engata nge muidua tin kalau zota chunu chuan mi boke sania atile rengota ka han en wanga amita chuan hlo thon na men lo chu amani ti ka mutheya nula tungai ming ka han tia a ming hriat ka du ve shrim le wang po ni lovin chunu la chuan lal nun pui kania manu ni tin min changa ke chuan lo thu photla kan buai dewa DCP nei thana po a buai dewa kan rei lawang ka tia manu ni po chu a thu ve mai boka ma se ache je tang chuan aman mo to hle ni ti chu a hriat khop mai DGP in Faltran kat latura min hril chu kawa peya chumi nuwa nei than office a chuan kawaluta a nei thana chuan zanin chu kan all down boka khoya nge kan lenang alo tia len che la tuk mai abula vakal nai pa chuan kan all down lo ang khop mai so nula pakhat lo kala mi boke sani o mange katia nei thana chuan phok takhian milo mela mi palu a pe omlo thin ve aman dai te kota lo da le mai te anni po an all thawalom alo ti muka ke chuan ka pe bi khleinem nang ma chan ani don ani mel so DCP nei thana ka mudu ati de kherle ngal ti pa chuan ka han nui so vela nei thana chuan tunge ming tin min so ta ke chuan manu ni ain tia lal nun puye lo chuakla lo em vete a chelo revania kan ti shama elo mel chathian min mela va senior lera ni to la thang ni nom thin ve ti no pa chuan a thau chuaka manu ni lam chu kan vapana manu ni chuan nei thana mu vele chuan a thutna mun tang chuan alo thau chuak vata min ron pan pheya kapu ipuina kamamoni aron tingal chiam maya nei thana chuan azai dam takhian hote thuphat te thianno ti in thutna tur chu ko moa ti chuan an thuduna ke ero security card ang main SP ni na hial lo chel phave to hi ka han ding big le ta tru tani kha manu ni moi ming o kapu lalnun pui ani chu engthil nge ni ta a e kapu ka thian nu ania thakhat chuang ka be thei do lova an ina ka kala in apasalin azin bawa a hna wangin tir ngotin min lo changa a tir chuan ngai thatlo na po ka nei lem lo ma se WhatsApp le phone call pa engma chang thei silova ka hlau thong ani I thian nu chu tunge ming Esterinia naktukhi birthday ani le ngala kumsom thum atlen na tur chiani a kumdanga po abate mani hian alom turvel kan boy pui don che thina abate po kumtin alom sia ma se hei are mak mai sia apasal chuan azin bo thu a hril chia azin bo chu ani mayang chu apasal chu iring hlel devem ni ring hlel poni lo ma se khoya po kaldon se ka best friend ania engkim kanin hril thina hetia are makhi chu amak kati emani thil in thup dang a omani ani chu ni le apasal nen chuan hanin mu thiam lo na an nei om te hriam ton na ya te chu ero engma ka hria ho lo ma se kanin mu nun ber kha chuan angoi deuh chuan ka hria achan ka zola in ka chaw atiringota Esther chuan engna nge a tho thin zirtir tu na athoka high school zirtir tu ani enge a mingpum Esther lalom zuali olemanun FIR ziakla apasaltina chuan kan vakalanga nang ero ina hola chanchin kan lo hril liang che manu ni chu hota nei thanene chuan office kanin zuiluta nei thana chuan hau thin mange kan all ve don chawi moti po hian DCP nei thana ti deuh kher zelhom mai atinwa noa noi vur chung chuan ka tel ve lo ni o tluang te I lo zina min tel ve reng song che kanin mukha boxia
ka len chak to zia hi min tel ve don lo tro sar mel thate ti hin ka han tlon vela nei than chon min ron en huwa luang te I lo homo ati hu maya ke chuan o lo zine ti in ka lo changa nei than chu anui deuh sanga e heu ani chuan a fair don lo khop mai min pui nge chungai don ani hi atia ka lo ange nge in ka pe lo sin le lung oi takhian nin om nang ti chu zan tin inu pui vai no bulai musia ke te chu alo zin te ani lo chuan kanin mungai mi lo ania min ri thiam te sar aman dai so a ol em so mi patho pui ai chuan mi che tho pui te chu nuam dai zo gang chu ka tia nei than chuan senior te thu soi po za lo eng ang police nge moi ni ngai le a han ti deuh khera ala nui mi lo je han throi deuh no khi ka chak thina lom he TCP hi chu sar amanda himo tunai chu a che tha thei khop mai a fing boka han to pui chin la I remayang ka han ti kwal le vela nei thana chuan a soi boi lo mai te amanda chu na dang ka pedon min pui angai chu ani mai min hnia le chuan he khesi ikuta ka danga nangma chawin I chui mai turania ala ti zui ka va han ngei tak ka hre em wang po ni lo tluang te I alo zin lai takani boxia ka ngai to ro pui mai sia apula po ton lai chu kan ol boka zantin ka len se tur thote po ka lo soilok vek to sin mole he TCP chim om sa thi chu lockdown mai ka tu thina ni ama point a chui chok le thei om tho sia ka van ngei tak ka nil pe to ngang lo constable ang mai zui le duam phot mai diang FIR chu kan bo zui ta a S13 na chuan kan kala apasal po chu kan va kom ta a in chung kan lu chuan S3 pasal chu ang ina hriat lo mel hle hian alo oma police form nena minan mu chu a lo mel leplek zoka enge ni ta atia nei thana chuan S3 pasal ini em atia S3 pasal chuan tu S3 atile deuh khera nei thana chuan S3 la lom zuali pasal ini tero tina zot le a chupa chuan oni enge indua atia nei thana chuan kan belok du che atia chupa chuan polai takhian ole lo lut ula lo thuphat teu atia ti chuan kan luta a kan thut fel no chuan nei thana chuan kapu tungei ming atia chupa chuan ma faka kania lal fak oma kanie atia nei thana chuan inu pui hi khoya nge aom atilia ma faka chuan azin bawa enge ni ta atia nei thana chuan inu pui chu ikol lok thengem atia ma faka chuan a hre mel le mai kapu thilom zia te men hril ve photula atia nei thana chuan inu pui omna kan hreduni atia ma faka chuan anu te khwa zina enge thilom zia ka fa thiam lo ve kapu atinwa noa nei thana chuan englovania inu pui hi omna kan hreduni biak kan doa omna chin kan hreduni atia ma faka chuan anu te khwa zina kazin dona tia abak engma min shilo atia nei thana chuan anile inin bengayem atilea ma faka chuan ai bengai lo anu te pula aum hi chuan aboi thlak deuh thina aum mek ni tura kangaya kangai to hran lem lovani atia nei thana chuan thlaing zan nge acham to tina zot le a ma faka chuan thlakhat vel chu ni ve to kanu pui chunga chuan thil thalo athlengem ni atia nei thana chuan athlenge thlenglo ti chu keini poina kan thil hriat tu berani ma fak inu pui chuan kolte atia ma faka chuan a phone a phora a call ta a ma se atlang theilo number chu na tek chi sen tiklat mai ka ngai athazan lo hle mai nei thana chuan inu pui number I call tak setamo atia ma faka chuan kanu pui number te chu ka hre velom alo ti deuh muka nei thana chuan khatia min chan ve khanglang chu le ti pa pen pop karin te rengnen engtin ma atimi alo niamole zaidam takhian inu pui abo tho hi voina report kan tonga FIR po the luni atia ma faka chu aming phok ru maya thinrim mel takhian enga abo a tunge FIR chu the luta atia nei thana chuan chutianga poimo ri lo inu pui S3 tuna hian aumna chin hriat ani lo ti in report kan tongani atia ma faka chuan tunge abo ti reng renga abo lo ka soi to angkhan anu te khwa zina
chu zong chu ni kanin pengai lova kanin text ngai heklo atia nei thana chuan ifangai sak om lo ve inupui ni lom ni ti na zota ma faka chuan kanupui nen hian kanin hawa chu wang jok chu ni ka ti tawa min ron kol ma chu ka kol om bik lo e mai ka tia ti chuan are tamaka biak po ka tum ngai lo shrim shrim a thin rim are huna alo ho vele mai in karinga ngai that lo tur engma om lo ka pu atia nei thana chuan anu te chu khoi khuange atia ma faka chuan serchip khua ania kapu engma ngai that lo tur om lo kanapui hi chu thinrim ma ve tak mai ni a aril ru te ate ve ang renga alano pang ve bok nen chuwang chuan thil ho te a po rei tak tak a thinrim thina alo ho ve le mayang ati zuwa zuwa nei thana chuan inupui hi kumsom thum ani ve don to a no pang chia chu ni hau lo chuba ka nak tuk hi apa de ani boka ma se ani ero khoya nge om hriat ani silo nangla heta ngai thasethin ilo oma enge om zia anti mai chu ma faka chuan mak ti mel takhian nei thana chu a en hau maya engtin ne kanu pui chung chang chu hriat thaya atia nei thana chuan ka hria ani mai ma fak khoya nge inupui chu atia nei thana chu anel om lo tran ta khop mai ma se ma faka chuan angai tho chon min chang le a anu te khuwa ka ti chu kanin hawa ati tawa ti chuan athuam no apek mol mola achuak ta dai ni keila khlo thin che ve bok nen kadang du tabik lovani kha atia nei thana chuan ani le enge inin hau chan atia ma faka chuan naute kan nei theilova vaitam tak kan tum thina ma se kan nei thei tlat lo kum ni don lai chu kan lo in nei ve to a ma se naute mel mu tur om thei chong bok si lo athin achatran em a ti chuan kanin hau ta zia maya azin ma zan khan kalo trong na dewa chuak turin katia chuak ta ni atia nei than chuan thakhat zet aron pe mi lo cha anu te talpo ikol ngai lovem ni inu le pa te talpon anron ngai sak ei lo ti na em ni tina zot le a ma faka chuan kapu kanu le pa te chuan engman hrelo min ngai sak vak lem lo bok kanin nei nu khan kanin dang ngala ti chuan fa nei lovin ti hian kan om tarenga ni atile a nei thana chuan ani chuan esterinu phone number milo pero atia phurte chim lo chuan ma faka chuan number chumin pe a ti chuan nei thana chuan kan kal phatange atia kan kalta a kan cho tram don chau emati line ti chuan kan chukta a motora kan tlan lai chuan sir esterinu te chu ma faka hriat lai ngai khan han biak tur chelom engkim achiang mai donalom tinge kan chuale dei sia katia nei thana chuan thil kan ti ngal buan pon chuan boina om palang chubaka ma faka khan dot po asoi lo thei ve thawa kan rin le ngar bur chuan alo ni lo pa ta se achi don lo emai poi pui antile do khera angei om theiania kanin kota min dropa rin om zanin chu hluang te rim chu lo ngai to lo photla kan in kota ka lo nga khang chu dar saria o atia hulo tak chuan olexar katia za na lo thenga hluang te bula chuan kalen man lo thole na kan nei tho ka hrila ani chuan zaitam takhian apoi le nem ati chuai right maya min fan le ta vong vong mai ma se a o chua dan tang kha chuan alung oil vak lo ti chu ka hre theya amero chu apasal hual hi police kanimiau sia a boi thla kani he pasal hual ka hanti ve ngot nangin kanin hual chung lova ma se anu le pate point min ai lem lova kan lo in chung le zel bok nen apasal hual tura chuan ka han in da ve ngot ani he nei thante in lampan chuan kain khal phei ta ngala nei thante in ka thlen chuan anin kota milo ngak der to a nei thana chuan ilo thleng to mo dar sari katimot mola tinge iron tlai shama room fea min me pa chuan atia kasana ka han ena dar sari le minute ni ani kachal kadom top nin mel chat chuan ka han mel ruma minute ni chawin ka thlaya in hauna tur om lo I over ka ti deuh muka nei thana chuan minute ni poi hun hlutakani min chang zuwa zuwa su alati zui he pa han suwa je he chu lungo lo ti hriat takhian khongai kan kaldon ka ti muka nei thana chuan ruang te ingai to om sia kan valeng don mi zanin te chu all verila a holutuk
nu chui tu tur kan nia kan thu chu baka tlong te po ka mu ve chak to lom an ti mai chu he pa han fele si je hi chu kalom na tuk chuan senior chom tak DCP Nathan ka bai khi I khal tuem kan ti vela min elo mel kher mai Nathan a chuan I bai khen kan kal don nia lungai su a chung te an mu thona chance ka pike wang chu ma se in lo in dai su let velange ti pa chuan anui huwa a chi mom thin mange nang ni vai nu pa mai mai angin kan hui velo kan ti deuh khera anui azato tola tlong te hi kan ina aum thin ka ti do kha ma se kan venga tho kan chung te ka pa naw ka pa bia ka te na om ve thung to ni achan po kan in ngai zong ti an hrito sia kan ina om rang chuan nei thana soyang deuh khan ka chung te muthuna kan lo in cranes palang ti asoi thei ho si lo mihring ve tho kan nia min dem su nei than nen chuan tlong te ten lam chu kan pan ta a ka hmulo rei to bok nen ka hlim lu tuk chu ka faifuk pheira trat mai kan thleng ta kongka alo honga ka van ngei tak ka lo nui ve man se to a nei than a sok akwa ta dai mai u nei than ka ngai lu tuk se ti pa chuan ala zuang tor zi mole nei than ala chuan tlong te ko let pa chuan ke pon ka ngai to che ivan mel thasot ve ti pa chuan min ron mela amit ko asan je uzewa vuak thuk mai ka du he naw hi tlong te chuan urin ilo leng don lo emukatia atia ke chuan nia ma se hei u nei thana hian a phal le sin hi ka tia nei thana akwa ma sa kha ka thi klat tlong te chuan lo thuro kain sume ka fa zo lo lo nge atia akal ta a abia ka chuan rin om ilo valeng phe khat ve tun lai in boi dewani mo atia ka chan ma chuan nei thana chuan boi vak lo athat cheve shrim shrima ti dai la pabiak tinge tlong te kha in lo in suk tir vela na tho a phal vak lo vasin rin oma hian in ti om ang lo an ti ngal zuwa ka van ngei tak ka pabiak atene chuan kan hanin koma kan nui tar tara tlong te po lo let le in ka bula chuan aron thua kan ti tia kan hlim tlang hle mai ka pabiak ate an muta a nei thana ero angal trandon cho nei thana chuan tlong te rin oma hian ka bula tlong te nu te ka khoi to tia tak takami an ti mai ni kha ka sapup thein kain thria tlong te la chuan arum mang kheng hian min mela iti mi ativi hlur maya thin phudup dup chung chuan oi omlo mai zong nei than te kawati ta ver phungani chu ka jak boxi thin rim boxi kha ka te chemin kain thria nei thana la chuan athu tok mai lo taka tlong te kan department ami inspector amantai sohriem atia eng tak soile don chunimo tlong te chuan o chelo zat sumo hrelo tuke atia nei than chuan rin omanen a inin ngai zon ma khan rin omanen hian borok an nei ve man zual ani ome ala ti zui nei than mal som kim iwa han nok ta ve o rum zat hian kamela hey dot soi reng rek su ka tivin lura tlong te la chuan min sik pil hrup to ivan lo le ve atia min mel dan chu anel om lo kheramai nei than chuan nui mi lo hian SI lian te na ti lom USA ka zin lai khan an sui sup supalom ala ti ta deuh deva tlong te chuan u nei than tak takami ati hu maya tlong te la hian a oi zel mai boxi nei than hian ala tu tok lo cheu chuan mo tlong te Raymond Bialno zeneti po kha avatex train atile shama ka ngoi ta top kalo nei na sa tlong te chuan min mel rum to hle mai urin iler khop mai o atinwa nuwa nei thana chu ain sum zo to lo anui ta vak maya va chui zotani ka chak ni tlong te bula chuan fiam thu ve kani thu a hril a tlong te la chuan a oi le ang loi boxi kei ai nei thana hi aring zok emoti mai turani hui ham nu chui te kha lo ti zokila kalen pui hi kain chi rum zok dar college an veri a nei thana chu a tho haka muang changa thopa hian ku valei a hune dor hlaber ka vapan nge te ang an ti kwal vela in la zei chuang lo tia fin shrep ka chak ngai mai akal tur chi chu tlong te chuan dor in hong om to lawang lo thuro la in komang o ala ti zui hoi ham tlong te I mi mol thamoli zei lo lutuk ko lo lutuk ma se nei thana fing lo kan ti don nge min khongai wang zok min nui tet pa hian pona mezial ka fa zulok te ang lo in kom ro
sanvi kan kol velo ka nge atia achua chuan keila chuan nia inupui vai chia ka va bero ka ti ve deuh khera tlong tela chuan isul kher thei tuk ti in min lo la khap zui ti chuan tlong ti ten chuan chance kan nei ta a mangai bia thu ti te chu kan in fa ton mol mola abak chu soi lo tiang ilna zai fran hian kan koida ka ki store chi chu ka message ton alo ri thu da ka phuna salutuk chu kan ha ain to ta chor mai tlong te chuan a moi hop pa in analo an tirngota message chu kan han ena nei thana message alo ni taxi ka mulhawa ka ho mai o iki stonem ngam donem ngam lawang aron ti do le ngal reply lo chiang te asin tlong te chuan kongka bul thleng min thla kanin kis tho ti kha chu chiang sa ania ka soilang pe velo ti chuan ka hoa nei than ma som ki ma ho em le ngei em chung chuan kamu hil vet rama atuka chuan nei than nen chuan esteri thian nu FIR zek tuber le complaint the lu tuber manu ni te ina chuan kan vakal ta a manu ni chuan polai takin mino welcome mai che fel takani thingpui in pa chuan kan ti ta a nei thana chuan manun nimin khan esteri pasal chu kan va mu a ma se esteri omna chu a hriat lo thu hlera soya chuan anu te khwa zin ati thlat boka anu number chu min pe a ka phone a atlang thei bok silwa tia manu ni chuan ka hre thim bik lo esteri ka mu nun ber ka chu thakhat lai liam to a thakhat chung te me min ron pe mi lo hi chu makani chu ba ka mo ka po kan thian dang te point tu man esteri chu an be theilo amak ka tingoi ngoi kan thian hoin esteri chu biak po kan tum charchara kan thei silwa apasal ma fakalain kan zo apiangin azin bo thu hlerin min chang box sia amzia kan hre to bik lo ke phei chu a best friend kania a best friend kani awangin ka best friend ani ve poka kamang ang fal bik poni mai thei nimin khan karon pan top mai chewni atia athu soilai mail ka in charchara dot asoi karing lo Nathan chuan esteri mizia hi mak faka soidan ka chuan miril rote le ti tau shat hote te thin rim thin mi ani atia adikem ti na zota manun chuan ateu lo mai ka thian nu ani wanga tran kan mi lo esteri thluka zaidam le do thei hi mizo mai che hian an wang ko bang a fel ema ataima a zaidam buka ril rozal takani ati tadai maya ma faka soidan nen chuan ai nang talo hle mai nei thana chuan ani chuan ma faka po chu biak le ngai don ani chu ni le anu pa hian anin haw ngaim I hriat puim atia man ni chuan hriat pui lem lo nangin nu pa in ngai tak chu an ni lutuk lo chon ka hria apasal chungchang hi asoi ngai lova ma se a huat thu emo angei thu emo asoi ngai ka hre chung lo soitang khan mi fel takani a ka hre chianga zin bodong ta se chu min hril emang kei min hril lo po ni se kan thian te dang a hril emang tuma min hril silova chu mai ba ka abiak thei silo kol la in atlang thei silo amak ka ti tak zetani atia Nathan chuan esteri thona sikula min hruai theingem atia manu ni chuan theite renge ma se kan pathum hian emni kan kaldon ati hu maya Nathan chuan uniform kan hak chuan lo hi zak du su tin anui vorvora manu ni hian midang mit muwa kan mi man emo antiang ti hlau ni ngei turani du om lutuk mai chelo se ma se thluang te I amel thazo sikul chu kan thleng ta a an sikul principal chu a office a kan va muwa principal chuan engei du le tina infa sa omve alok ti vai luama nei thana chuan a wallet a phora police badge mu pa chuan Deputy Commissioner of Police Nathan Malsom ke makania staff te zingami Esther lalom zoli chungchanga thil hriat du kan neya kan lokalani hei Assistant Superintendent of Police Laurin Omani a chuan hei Esther thianu manu ni hi atia principal chuan ani sumole kei hemi school principal Jerry Lal Mingliana kania enge in hriat du chu min han chotula atia nei thana chuan kapu Esther hi engtika tang khan nge aron tho tina zota zeria chuan harei vele to kumni lai chu ani ve to ma se thakhat liam ta tang khan aron kal tami alwa
anua aban to thu apasalin aron soi sakta ni kha ati tamaya kan beng aver zarmai nei thana nen chuan kan in ena manu ni po chuan mak ati mel le mai nei thana chuan apasal chuan aban thu aron soemo atia zaria chuan o soe chuan khodanga anjin don thu te nathar amu thu te ron soya atia amak tul tul mai nei thana chuan ani le kapu esteri chu biak po in tum thinem ti in azota zaria chuan o chan om lo khan are mak mai sia omzia kan relo lutuka chuan thakhataliama apasal chu lo kalin ti hian ba na po aron thelu sakta a aming sign sa vekin paper po alo kinga esteri chu adam lo thu asoi nge bok atia nei thana chuan alom ome kapo kan kalange atia sikol chu kan chu sana mak kan titlang pokaniang kan ngoi thap maya chuti lai tak chuan nei thana phone ron ri a phone han ena aming phok hru maya a chan mai lo wang chuan tinge tunge a katia nei thana chuan manu ni nen lam kan hoi chuan a phone chu min ron entira estem nu number alo ni rang mai nei thana chuan phone chu pick up a loudspeaker ada a phone tang chu nu pakhat chuan hello aron tia manu ni chuan zoite hian esterinu onge yani ati sapa nei thana chuan hello anti let ve a esterinu chuan oh hello imis call ka mu a ka phone a thichar sara ka ren kan nei mu mal si lo ne tuna kon ve thei che ni aron ti de ulo maya nei thana chuan ani chu ka pi esterinu ini mo antia esterinu chuan oni e engeni ta atia nei thana chuan esteri kan lo be thengem atia ma se kan rin lo dan da in esterinu chuan min chang ta dai mai an pa bula aizola oma apasal nen anindang to a enge idu a aron ti tamaya kanin enru lomaya nei thana chuan kapi alozin ni in kan thresia atia esterinu chuan ngoite alozin lo shrim hei thakhat ve lai mai chumin ron be mi to lo le ngala thil thalo te thlengem ni tunge ini renga aron tia nei thana chuan a thian pa kania azine mokatia ka hre suala ni don chu ani le o kapi ti in phone chu ada tadai maya nei thana chuan manu ni bula chuan ma faka hian dot asoiti nania ester hi aumna a hringei ngeyang atia manu ni chuan kapu ma faka hi karing hlel taber mai atia ti chuan ma faka te in lampan chuan kanin khalphei ta ngala kan tlan pa chuan manu ni chuan kapu ma faka hian athate hi ni mai lo mo atia nei thana chuan kan zong chuak em ang lo longai su chuan mo manun fa an nei thei lo thu kha ma faka hi na soya tak takani em atia manu ni chuan oni e hei hi chu esteri point kabula soi thina lom atia nei thana chuan ma faka soidan chuan fa an nei thei lo wang hian anin hau fuwa esteri zokhi athin rim pha reng thin ni in asoya atia manu ni chuan kawa oi chia lo ve esteri hi chuan fa an nei thei lo wang hian arilu a ha thule fa a o ve thin thu hi chu soi ve zeu zewa ma se ma faka zokhi athin rim zia thu soi thin ani ma se a huat thu emo angei thu emo soi ngai lo ma faka zokhi a khongai thu tile athin rim na po hriat thiam thu te min hril thin chuan ma fakhen nu panun po man pui a pe to ngai lo thin thu te thlengin min hril thin soita kang khan thian thatak pania engkim kanin hril thin atia nei thana chuan ani tak chu ma faka soita nen chuan a letning thok zel maya amak khop mai atinu anu a ma faka te in chu kan thlenga nei thana chuan manun nang chu ilowa ho mai donem ni kut in thlak te po angai mai thaya ilau thong palang atia manu ni po chu thuai tak chuan taxi aphara han nial na savio ma se nei tan chuan fer chu tum saka ti chuan a hota a kongka chu kan han kika ma faka chuan alo hunga kan lota a nei tan chuan ma fak engkim kan hredo khoya nge esteri om khoya nge om atingal bor bora ma faka chuan lung oilo se thian ka soito kha anu te khuwa kati kha alo ti vin hlura nei tan chuan akor oma thama vin che thian ani le anu khan tinge an pula omlo thu min thil si tinge a school thona principal khan bana le kha ron thelu saktu chu nangma ani thu soi mo ati ta phiar maya
ma fa ka chon a hlau mel kher mai isoi engma omzia ka hrelo kan nu pa poina nia eng thil poi ma thleng lo ka pu alati ta hrama nei than chona thla ma fak kut kan in thlak angai palangi o eng kim kan hreto soi mai ro ani lo chon kut in thlak angai mayang ka dim don me lo chenia atia ma fa ka chon engma ka hrelo alati tral mai si ava boi thlak take nei than chon esterinu in milo phona ibula thusia ti chu school principal pen ban nei thelu sak thote nathar amu thote soi atisia dot isoini soiro atilia mase angoi renga nei thana in sum zo lo le ta a pistol aphora soiro ativin tuara ma fa ka chu silai chuan atin ta a ma fa ka chuan a hlau deuh tran kapu ka hilo azin tur thu chu soi ngeya a chuak taw tak tak bok mase khol ange om ka hilo alo te kho akal tur thu soya abak engma ka hilo ati hluam hloma nei thana chuan dot bok ti pa chuan a hnek thal ta top maya ma fa ka chuan na atinga nganiang atrap por maya nei thana chuan hnek tumin atin le a ma fa ka chuan kapu ka thiam lawani lo ani khan min ti tirani atita a atopa chuan nei thana chuan tuin mo ti tirche atia ma fa ka chuan kan manager khan min ti tirani ti loina mangin atita a nei thana chuan tuai chu atile a ma fa ka chuan kan na tho na kan manager hian kan upui hi a i thlata ti chuan amut pui du thu asoya ka thin rim ema ma atang chuan ka ban pha ta hialani ma se sum kan har sa boxia kan upui lo ringot chu atlem boxia kan upui hian ka ban na chan min zo la in dot ka soi pha reng boxi atia atrap tro maya nei than chuan soi zero alotia ma fa ka chuan a soi chun zom zela ti chuan tlai ka chu kan manager chuan an ina local turin min tia ain chhir ziate adik lo ziate le ngai dam min dil adu thota min hrilta a ti chuan ka kala zu min in puite te a ti chuan ngai dam min dila na tho chun zom le turin min som boka ke po chuan ngai dam mai tha in ka hria a chu ba ka sum lama kan har sa ve sia eng em ati lo to lawang chu ti in ka pom ve ta a ka duai chun zu chu ka in hnem ta dewa manager chuan lo om lok ro ti pa chuan aru matang chun min chu santa a relo te a pon fen ching tak nen hian kan manager na pui chu alo luta min bevel siama min biak pa chuan min chul heu renga ti chuan min thlem zui ta a atir chuan ka indang na samaya ma se ka roi ve to bok nen a mai che zokin min zu reng mai si a kan sum thei ta bik lo an nu pa khuma nge chuan kan che sual ta a kan che sual lai zong te chu camera hian kan manager chuan alo la feka am zia chu room chung akhan camera alo vu reng chu ni in ti chuan chu video chu vaunan min mangta ni kan pui hi amut pui do a amut pui theina turin engemotal ti tur chuan min vau ta reng maya adu ka ti hlotlin saklo chuan kan pui bula chuan kan sex video chu mu tir atum thu asoi reng boka anu pui chu keima zokin kapong sual emo ka thlem lui anga lan tir atumani ti chuan kan pui nena an mudon thayani chuan poisa tam tak min pek atum thu le promotion po min pek atum thu asoya ti chuan zan kha chu esteri jui sintura chuan mudu na dam doi ka polta a ti chuan amut hil vele chuan manager chu lo lutin kan pui chu aron punola anin lama a ho pui ta dai mai ni min pek le mai karinga ma se ala kol chara ma se a paisa min pek zo zai te chuan kamit anti tela kan pui po ka ngai sak to lo sum wangin kamit atela adu chen ka kol tira athinge adam po ka helo nula mut pui turte aron tir le top zela achang phei chuan anu pui po local thrin ti chuan kanun anom em wang chuan esteri po chu thima se poi ka ti to lo engkim ka nei to wangani atia atrap homa nei than chuan in manager te omna address min hril ro atia ti chuan a hril ta a ma fa ka hi bank employee ni in an bank manager ming hi Stephen ania ti chuan ma fa ka chuan Stephen te address chu min hril ta a nei thana chuan ma fa ka chu motora a hnuk luta bank lampan chuan kan kalta a bank kan thleng trap ti chuan nei thana chuan rin om SI lian te kola bank a lawa om lok ro se manager chu kan mandon ti po hril lok ro atia ti chuan lian te chu ka phone a bank chu kan thlenga lian te po chuan manager chu pona lo pe meka nei thana chuan manager chu awa tham ngala
ti chuan motora hnuk lutin chak takin station lam kan panpui ta ngala Nathan chuan manager chu sel chunga chuan a the luta a nik ngal thoi ma manager la chung enge ka ti sual ati vaka SI lian te lo luta sir an in address kan hreto aron tia Nathan chuan amanda le constable mai chia palitenen anupui hurzat kha vaman bokro atia manager chuan enga engwangin mo alo tivak vaka Nathan chuan manager chu reka khonge esteri atia manager chu aming phok chiang khermai Nathan chuan vin sathian khonge esteri atilea manager chuan tume chu alati zui Nathan chuan rin mafaka khalo hruaite atia mafaka chu ka va hruaita a Nathan hian mafaka hi benga tanga manager kan throi chu khan SI lian te kara zok alu puya mafaka ero kabula char thung SI lian te ero constable pakas scooty in anron in phur phayani in lo hriat thiam lo paltakin karon tar lang zoi ani manager Stephenan mafaka hmachia chu athin rim mel le mai mafaka la chuan rapro chung chuan kati pasar alati zoi Nathan chuan khoangewom soiro atilea manager chu angoi renga chu vele Nathan pistol chu thutin manager chuan mafaka chu akap tamaya achaldara tak akapa athichiang khermai Stephen chuan midron ka vele ma se min ka fu lo constable bana kapa Nathan chuan silai chu sakfata sel banga chuan alu chu atau tir pop maya Niko Shelavin a ngala mafaka ruang chu kan en thapa Nathan chuan hrep tak chuan ativaka ma se kan DGP a fel hlava engkim a hrethiama ma se kan boina berzok chu khoyange esteri chu ti alani tlat darkar khatvel nuwa inspector amandai lo thlenga manager no pui a ron hruai lota sir esteri chu kan mu ma se Niko Shelavin a oma hospital a da me kani manu nika kola pui meke aron tia amandai nge avan ro pui tak katluk lo tak zet manager no pui chuan engkim apuang ta a anu pa chuan an lo hur her khop mai seksa tui haltik takan ni anu pa chau ni lovin mi hrang mut pui an chak thin thute an pian sual don na ber ani thute an soya an ho sak na mang chuan mi hrang an lo thlem thlo bok mi tam tak an lo vo bet to boka manager Stephen pui hian mafaka hi alo bai se char thin bakani ome tin vandoi thlak takin manager hian voi tam tak esteri amut pui thina ama chau ni lovin anu pui po hian lesbian sex man lui pui fo ni manager tenu pa chon esteri hi anin noi roma ano thuk ru thina shem tin rang tur tirin an du huna section man pui mai thina ni an nu pa hur her wang chuan an dam chuin zel bang an sut alo ngai ta a ma se vandoi thlak takin mafaka ero anunna kan chan thei talavani Nathan anen chuan damdo ina chuan esteri chu kan han kan ve a esteri chuan lom thu min lo hrit mol a mel thapian le ngal a pasal thi thu kan hril chuan alungai via don emokan tia ma se a mela lom na hlir a khat jok ti hian min changa a thi theinan zantin ka tong trai thina lom kha manager bula min hral zana tang khan a thi ka du ema a thi hi ka tong trai chana ni ti in DGP chuan engkim a boipi fel le ta vek mai kan DGP han mel that suk je hi chu zan in chu Nathan Telavin thuang te I karim dona ka soi pai to lo abak chu in ngai dan khan lo phu ko hal fel mai to te ka kalania na thloi fit nga le inchis somve lai sang mizo mai chia ka mu to zonga la sang ber pian nal tak le mel thatak USA Nathan nena intong kofidor lian tak nei omoi le nau zet mai mon pui kha in la shem kan thloi mon pui kha USA lama bok akal le to na thar mu in min liam san le to don ani chu angai don khop mai lengpui airport thleng chu Nathan anen pon kan juk tha ve ngei kha karan soi ve mai ni chu ole keima rin oma police room ASP rin oma mi pon lutuk mai kalo lang le ta Nathan anena kan nu choina chung chang kan hrileng chu
ma se khongai takin mi paho kha abik takin bial nu po mu ve so lo ho kha lo ngai thlave to lo ma la puilo bial nu nei tele anei ve lo te kanin ang lo te mai nia bial nu hi nei ve to ro aza te pun sak lo emoni ka ti hial thin ka soi thui ma thin ka in sum zo thin lovani lo soi tan le don te ang o tak takin lo ngai tharo ka ti ve mai ni kha Nathan officer Nathan anena kan ti dun mel lai chuan constable pakhat hi alo luta sir tlangfal pakhat alo luta DCP Nathan ka modunia aronti atia Nathan chuan lo lu tiro tina lo changa tlangwal toy lampang mel thabi klem lo tak khape mul nei hi lo luta Nathan na mu vele chuan zualai niem alo tikngala Nathan mel chu kan ena hlim mel khermai chu pa po chu ron lo pa chuan police officer Nathan moi lo ni to bi ka ti pa chuan aron nuilut vara Nathan chuan chibai pa chuan lo turo enge ron ti do na in mu lo na avarai ta vong ve chen pa atia chu pa po chu athua chu pa ming chu zuala nge chu ni ke ai chuan a chive hle ti khalo shapot mai te u zuala chuan it chan chin hi ka hre thina new sa te ilang na sa thina lom dual tha case eru case people case ti vel hanom se a chui tu tur chu DCP nei thana ti hlir chui chu ani po in a chui chuak tu chu DCP nei thana ti tho i ro pui hle mai Mizoram news chok ni lovin Mumbai news sa te Andhra Pradesh news ate Hyderabad news ate po ilang zel mai chunia kan komve phak po inito don emonile ti pat suan anui huwa a fel mel reu zek le ngal neithana suan nui pa chuan te do thin cha hian enge irun ti don renga a han tia zuala chuan ei mani lokhan kana vo porala kan chung kwa zirlai chun ani bok nen KBA po pas lo hian le kha kan zir thale ta ni hi poisa nei zongin je than kim kolesa mui mul buk chorin first semester ka zutan vele a kan first day a po classroom ka lu chu good morning sir min lo lati zui mole ti pa chuan a han nui le ria nei than chuan a zilo khermai engtia bo rangia atia zuala chuan thlai lo ho kha trak nena nin suwa avan thoi thlak tak takani ma se zebrova chuan athiam lo zo kania license nei lova khalpo ala khal thiam thamang lo le ngal ti ngai na aum lo ema kanin ngai dam tamai ni kha atia akhongai thla kom reu khermai nei than chuan inaw kha mai chiani tro atia zuala chuan o lalruat puinia kum som pakwa ani ve to tia nei thana chuan engti khan nge borala tilia zola chuan nikum December thla khan an exam zo ni ani le ngala alo holamania azialo khop mai ma se mishing te hi kan ma hun kan shelo ema tunge thimasadona tunge thinhung don te hi tu man kanin shelova kan tana thatura pathian ruat aniang chu kan tamai ni ma se poisa tle ma zong chu car truck driver khan min pe feya ati deuh luhama Nathan chuan police te in ron rengem truck driver chu a film khulo phang te phoni ve thei thawa chutia in ngai dam ringot chu adik donem ni a han tilea Nathan chuan alak serious mel khermai zuala chuan ron veng chu ma se soita kang khan kanau khan license nei lova a scooty khan learner license emo sign emo kan bil lo puka thiam chan chu a har khop mai chu baka ala thiam chiang si lo ne midang motu te point kanau thiam lo ani thu an sefeka hun kal to ani thawa har sa hlema se kani ngai dam ton tamai ni kha atia Nathan chuan ani chumole azialo hle mai ani le ti chuan ai zola in lo peng ti naim ni atilea zola chuan kan lo umna chu rei to karon pe ngai lo mai chelom kan apo hi je than kim kolei sal kalve thawa
accident hlen na mun po college bul lo kalom kapa hian athei ang tokin Mr. Rina hi tho chunzom zela kanin chom trok ani bere kanula adam lo reng mai boxia keila kalau thadu lo khang lang bok nen kanau ber a tal ho chu hre chungin kapa chon college min kal that ti le ta ni hi atia nei than chuan ente zuala pui in ngai chuan ka reng hi o puisa in mamo po in kau sai ka ti na nilovin sei hre reng so atia zuala chuan ole ente nei than ka kal photange naktuka class bana kalo leng leang atia nei thana nen chuan pon thleng chu anin thla nei thana chu ron lut le a lung oil mel sathian min ron mel pa in lo biak ve thin tur relom eka polite lo theilu tuk aron tir ngota room seta lo met let pa chuan engmo min haule ringot thin le biak dhan tur ka hello ve ani maya thin chelu tuk kalo ti shapa nei thana chuan mei chelo de chuni se engma po ka soi vele man top na ipele horanga mei chelom lu tuk an tile ringota ka niel vel pe to lo engtin nge inin hriata tunge ania tin ka han sota nei thana chuan lalbiak zola ni kha Hyderabad atanga Mizoram kalo ho khan kan ina apa nen anronil lo thina apa hi mysteriania kanin noi kan sakthat khan anron thok tu na lom khatatang khan kanin nela kanin kom thina alano panglutuk ifa parualek kum somthum chau an tikhera ka kumnen ain thlona ana salo kherasin nge thel tuk mai ki chuan de khera zela che ani chuan kum somthum ani to kolesa first year akal thale tina ni mo aza thak ve te tang ti pa chuan ka hannuya nei thana chuan Mizorama kanule pate bula karon tir khan zuala le Francis hi ka kum ngai berten nia anni pani bak thian kanai ngai lo Francis ala chol iman lai kan constable na ron tokin kan department aron join vedek teka politician aero hovin an thatle ngal mai boxia zuala tena pohian kaleng fawa anaw rot pipo ala telo tok middle school vel chau ala kalin ka hria khati hun lai khan atia ke chuan ani chu ni le khodanga an pem ti naim ni tin kalo zot le a nei thana chuan kan department ka join che khan Francis akha khodanga an pem ta ya zuala ero hi chu aizol mi ani lo shima anron pem ve mai chawania Francis a pem no kan an kholama a hove ta ngala ni kha atia tlai lo nia ke ni po kan duty kan zole ta vai tuai in ngai zong ang main ka bai ka kanin phura kan hodun le ta a za na lo nia computer ma through in ring takin hla ka ngai thla ka rile tabur purmai kalangai thlak tu zong hi kan soi ve reng ame vai nu pasal nei than te angin vai hla ka ngai thlave ngai lova hip hop ti ang reng pop ti ang reng R&B ti ang reng ka ngai thlave peilo ke chuan a rock lampang hi ka tu in ka achil deuh bura Metallica GNR Pantera Dream Theater le A7XT ngatani ke ni mi pa dik tak chuan kan ngai thlak thin ni kanu chuan ka room pang aron chum re bura ka hlaplei lai chu ka ti zoya enge ka ti vin tura kanu chuan ti zoi ve deuh thin la ei nei thana ten lo leng ania aron tia nin nom lutuk ni lengin kanin mua in lama le zel min lo zu hi chu ka hne ve trep thin ka computer chu ko fa ka wat chuak ta nei thana le amandai le SI linte te an lo nia eng tak chu ni mo nei thana chuan rockstar lo chuke ti pa chuan min lo noya SI linte po alo then tho kha amandai po du om zetin min lo nui le sei to he nu hi chu soi le lo mayang luang te a thin rim palang ka vapan na ya nge ni ta pu te u ka han ti deuh khera nei thana chuan ke ni police nep tak te hian nang police officer ro thap zet le fing em mai he ni chin lo khan
ruang an mu thu kan ran hrit se ni hi an tikhera ka van hlap chak tak aman dai chuan I phone I silent ami karon call na salatuk chia alo ti ve boka kanula chuan amolania ring deuh hian hla ngai thla lapa ngai pongai thlangai lo revak vak zel mai alo ti hlor boka kanula hi nei thana chuan hote iwa en veng miang athia peklo tak chuan kain siama kanin zui chuak ta hloma ruang omna chu chinga veng ani a purin tlunga te in noya lo le treng ani ome kan watlinga mi pui lo jimur mur chu kan han not kianga ruang chu kan han en chianga athi na ala rei lutuk lo ti hriat thei ataksa po alalum aluwa nataka vo kani a su mai ni lovin voi khat aya tam vo kani mu anuam te chiam lo khop mai a mai chu thisenin apual khat veka aban ru atliak bok tol thatu hian atha ma hin na satakina soisa ti a hriat theya amit avung purbok ruang chu constable ho chuan postmortem torin an phur phaya neidan son phone light chu onin apulvel chu a han en kuala nu ma a omlem lo nangin purin tlong te in noya tha chu ani lo ti chiang a chan chu kongsir tang chuan purin tlong te in noi thleng hian ti sen far a om tlata tual thatu hian a hnuk phei ani nge yang neidan chuan tual thatu hian hepa hi mun danga that atha zo vele rang takin hemi te in noi hin ta ta ne karin dan chuan atha zo vele motora aphuranga ti chuan kongsira a motor chu apak thale photanga ti chuan ruang hi motor rang chuan la chuakin heta hian awanuk phei ani nge yang atia amandai chuan sir mithi hi bongko nami nia aming chu zarzo kimania kumsom ni pariat mi hotel employee ani ome hey constable siman message min ron thone atia Nathan chuan amanda liante nen mithi chungte ina lovakal ula keile rin oma hian purin thlunga te hi thu kan han zot fi ve reng nge tia amanda le liante te su an kalta a keile Nathan ero purin thlung te na chuan kanin zui chawa purin thlunga nu pui pi mangai chuan thingpui min ron pe a thingpui no dom pa chuan Nathan chuan purin tluang ruang hi daring zat vela nge in mu tu berin nge mu atia purin tluang a chuan keiman ka muwa kuwalei torin ka chuaka kanin hnoi hena lo let trenga atir chuan tlangwa zuroi chathla emoti in enga vak po ka ngai lem lo athim em wangin a mel po ka mu chiang thei vak lawa in mang hlei lovin ka va soi vak vaka ma se a che silwa kuwa chu ka va lei le ta a kalele chuan kanin bul konga ti sen ni om taklo mi ka mata a ka phone lightin ka han ena ti sen tak tak alo ni a ti chuan ka vapan na ya a maya ti sen lo luang noi mai te chu ka muwa ti chuan amar ka han ena a thi to ti ka hreta a karon phone ta cheuni ruang ka mu hian dariat apel to chu zong chu ka hriat ani e atia nei thana chuan ani chumole ani le thom engamotal in shem antilia purin tlonga chuan remi alo chubaka kholaya veiwakin tama motor tlan rila cholovin a omrenga kalongai to lo wange engma kan hrelovani atia neithan chuan rina bona sound mi pui an la omnuala tual thatu in ruang ada thatlai vel mu an omnge omlo lovazot lokte atia tisuan ka chuakta a mi pui lo phunwai noi mai te chuka ka khoma ti chuan in la singhama tokin kan hoi kol vela alandan chuan ruang hi tol thatu hian purin tlunga te in noi hian nuk pheini in kan ringa ruang in huma kan in hnuai zona hian mi hring ding emo tu emotal in hmuem ka han tia ma se engma an hmu lo thu hlir chuan min chang hloma naupangte pakat chuan kapu zan in dar sari le chan vevel khan purin tlunga te in kota hian kar var pakhat chu minit nga velai adinga ma se enga vak kalongai lwa arantia naupang bula chuan kavakala ichianga mo I mutak takem tin kan zota naupang chuan o purin tlunga te in zon che hi kan inani a
tuk vera tang hian ka hmolom ma se mihring om ang chu ka hmulo Maruti car ani a car ding sathlia ve mai tura ka ngaya atile a ke chuan ani chu itilom ometi pa chuan mi puite bula chuan hoto ro u purin tlunga te po intimang ang mai engma ti tur in nei lo tin kan hau ta hreploma an hotar ta a then chuan min ngei dewaniang an phun phei nung hlom boka nei thana bula chuan ka thil hriat te chu an soya purin tlunga chuan lo mani ngei don chu kan in bulami ani chuan alo tia nei thana chuan nakina lo ma po chu thu kan zot fiale donia purin tluang lo fim khuru o tol thatu hian inin hnuai khramang boxia chan anei ngei karing atia ti chuan kan chho sana station lam kan panta a station chu kan thlenga amandai te po chu anau thleng ve ngala amandai chuan nei thana bula chuan sar zarzo kima hotel thona hi hotel regency ani a kum khatlai chu athok ve toni ome ama hi front office department a omania mi poisai lo le tlangwal fel takani ti in an soya achung te pon melma anei omte hotu anei om pon shelo ama point mi huat thu asoi khat hle antia mi huat anei om pon shelwani chu atia nei thana chuan ani le ngai zong anei le nei lo ten zotem atia amandai chuan anei lo ani ome bial no hlui chu neya ma se chu khodang dai mi anti atia nei thana chuan a thae postmortem result hi engtik vela nge achua theyang atia amandai chuan naktuk jing dariat ma chuan achuak tura kangai atia chuti lai chuan DGP alo lut lol maya nei thana chuan sir ina lo mai ro katia local ve du khera alo ia DGP chuan na te chu aliane mo te mo kan thok tlang dialang chule nge chanchin masona te omem aron tilut ngal pora nei thana chuan omlutuk lo ruang kan hmuna bula khan zanintar sari le chan ve vel bor khan karvar ading char ti thu nopang pakhatina soya tia DGP chuan tu nopang bo atia nei thana chuan purin tlong ti in bulka ania minute nga ve lai chu kar chu purin tlong ti in noi zona chuna oma ma se inga vak alo ngai lova atile a DGP chuan purin tlong ai ti chu ruang an hmona in nuai nei tu te chung ko pa beraniang mo atile a nei than chuan oni ti na changa DGP chuan a that chu zan khatna le ka po ma kan son khopalom le kar var chu engkar nge atile a DGP chu zo na lir hian kada ama topi question mark ani top nei than chuan Maruti car ania a number ero alo chin chia lem lovani atia DGP chuan a try Maruti car var chu kanzon phot angayanga ma se Maruti car var chu atam omro puisia zon uluk deu angai donani nei than he kesi nangle rin omale amandai le liente te kuta omle ro se o in pali hian in thabira in sui chuak ma dewang chu atia nei thana chuan sir ema chau pon ka boi pui theilom hetia officer le inspector rolin case pakat kan khoi rol thupani chuan case tang pending amve nual sia hun a hek mai lo mo te kalo ti ve mai maya anti deuh tua azak thelovania ama kuta chau hian da ta se ASP rin oma hian min pui box se atile thau om sia lo ngai reng ma ro asoile nge ngayang DGP chuan ani thau mai masa control chu chakna anti thin kha nei than nangma chau chuan I huamang mo antia nei than chuan ma se ASP rin oma hian min pui ve se chu ka du khop mai atia ka soi reng kha atile nge ngayang ka ti kha luliana hian min tel ve se DGP chuan a thalom nang ni pani hi chu inin me ber mai ti pa chuan alanui huwa zui nei thana chuan min ron ena min la siai zeu zui ka ten lutuk DGP phone alo ria minute ni vel abiak no chuan alo let le a kanu pui pum anale thuta ka va ho ange o nang ni po in thu ani mo nei than iti dan ani to mai o atia
DGP chu a hota a amandai chuan sar pui in ngai chuan kan omreng ani o ke sang pending hi chu midang khoitur antam emai alo tia SI lian te po chuan ke po sar pin momo chuan ka omrenge alo ti ve poka kan filma ma thina ni thei phaise chu an pathum hian chui jui se ke ero longte te run in bela mangai na par lo tlan tun tai ne ka chak ni amandai la hian mani ka chinte lo ngai zon mu zo lo thla tuk ti in min chai ve se le ngan min chan lo wang mai mai ani a thik thu te a cherevania amandai te po hi nei thana chuan I ho phot teng u naktu ka kan soi zom don nia chuan amanda nang chu ke spending ho kha lo khoi chun chom jok la lian te nang po in venga in anrok chung chang kha lo boi pui jok ro ka soi dong khan hei chu ke le rin oman kan han boi pui le mai nge atia hui ham nie kan chui dun le mai lo chuan achang tu pa ti pani kha kan ni miau boxia ha thak lutuk mai ti chuan kan ho dar ta a ke po chu nei thana te ina peng koi to lovin ka ho tlang ta a atu ka chuan investigation nei turin nei thanen chuan kan mi thi zar zo ki ma tho na thin hotel regency lam chu kan pan ta a manager bula chuan kan ni na te kan han soya kan kal chante kan soya ti chuan ama office a ti ho turin kan in zui chho ta hloma nei thana chuan manager chu thu an zota kapu zar zo ki mi engang mi ziange kamu dan chuan mi fel takani mi poi a soi ngai lova ataima a social na ka shilo a tho pui ta zinga hian I sik tu emo ngei tu emo an om in ICM chutiang an om ka shilo zeblova chuan hetia na thokho te reng chu hotel danga pon ni feka hanin kom sang bik te hanin ngei zeu te hanin vin bor chang te chu aum lo theilova ma se chutia in hota em an om chu ka shelo anile ama hian tun nai vela danglam aumin isha thinem entinan amizia athak thutemo hanwi riau chang te nei thinem chutiang po ka hre chuang lo front office department a oma mikhwal lo welcome to berania kan regular guest te point kabula nge po an fak na sa thin lea a tho pui te po hian an fak thin khop mai idu sak bi ka wang hian thik tu alo nei ru reng te hi ni lo mo ani ve thei thowa ma se ka staff te hi ka hre chianga chutia tol thadu tur khopa nun rong chu an om lovang a shrimin voin chu staff te hi an vatlem reng ve tinge a nia zara vuina an kal ve hloma ki po kal tur chu kan hiama se tukin khan in local don ti min ran thrit lo ka wang khan kalau ngak ta top mai choni alom ome kan lo la leng le mai thei nia kan kal photange ole indu huna in lo leng le don nia thing puite in du jok lo mo in to lo mayang na kan langa sia kan kal le jok mayange hotel chu kan chuasana motora lutin bong kon lam kan pan le ta a zar zo ki matena kan kal don ani motor tlan pa chuan nei thana chuan irel tramim thil kan ai phot donim ne atia ke chuan tramai mai lo mani in ka chui thei reng lom te ti vel zo azwa ASP hian min puise ti le thau zet se ka tinu anwa ni zana wang khan kalalung oi thlot lawani nei thana chuan min en show a tinge mei chiang mai I phun nu azela a ha thlak e mai ti hi chuan inspector pa ngai khan ni le mai ro chu poi phulo SI lian tenen hian inni nei thleng te u ala ti jui motor tanga katlo thlatop lo ka chu lom hle ro se zara te in chu kan thleng ta a an lo zai muk maya zar zo ki ma pa chu pona thote zinga pakhat chu kan kau chhu tira kan motor park na bula chuan localin kan ti pui ta a nei thana chuan kapu I ming kha ka thai ngil dai maya enge kha an ti te ya ain la rei mona vel kan ti khopa zara pa chuan lalom sanga kania ma se
ma pui min ti mai ro atia nei thana chan ani chuan puma pui ni san lam khan kan naute kan ron tir to thonangin thu han zo vele che kan du shrim shima kan local to pani apoi em lowang chu ti ro atia puma puya chuan poilove hindu du min zo tro atia nei thana chuan ifa pa hian tu nai vela in laka lung oil una anei omi shem ani lo pon ami zia han in thak thutte a omin ishem atia puma puya chuan ka shelo chutiang a om po ka shelo atia nei thana chuan ani le rin hel deute in neem atilea ma se puma puya chuan rin hel tor po anom lo melma anei om kan resilva kan rethiam bik lo atilea zo na tam tak kan zo nu po in angai lirin engma ariat lo thute rin hlel anei lo thute le hetia tha anirngot himak ati thute lir chuan min chang zela kini po chu kan beidong ta station lama kan pheile ta a station kan thlenga nei than office a chuan nei than hen chung kan in zuilu ta a nei than ati mi soiren poi kaning angal se min ti du da se nei than office chu ka office ai po in ka tam zok main ka ria kan lu rual deuh che chuan doctor pakhathi alo lut telve ngala chu doctor chu zar zo kima postmortem tu khania doctor chuan nei thana bula chuan postmortem result pek pa chuan kan ti pal ani sar duain result kan pe har dewa kan tlai ta ni hi arwang kha chu tukin sing khan an ina kan da phei to a ma se a result hi kan lo boys rei dewa anti deuh luma nei thana chuan apoi le nem thil dang lam deuh mu chua in nem antia doctor chuan thalak ka se tel ho kha han en ma la mit taksa khan a shok zona khan alphabet r t n g ka enge omsia chu ka hrelo chimti manga sia ni in alanga chuan tual thatu hian tha mai tu tok lovin na takin tur se adu ani nge yang atia nei thana chon thalak chu min mu tir ve a doctor soyang nge chuan thalaka chuan zar zo ki ma shoka alphabet r hi aloin zia ka omzia chu ani nge yang doctor chu achuak le tamaya nei thana chuan rin enge omzia ni ai rin atia ke chuan ka shabik lo omzia chu ani nge yang kalau tia nei thana chuan ke chu karin dan chuan rin omati na ni karing ati deuh khera room takhian kamela ani kher lawang ke chu karin dan chuan raymond neknu nei thana ti na niang kative de ota anui huk mai nei thana chuan isoita ka chuan anat zia kha ka khoi thave man mi lo le ngala ti pa chuan anui vera mei cheu chuan mu se anui mel chu tha antile pekang chu a chiat nen hian chu te kan ti te lai chuan nei thana thian pa zola chuan kongka ron ke kar pa chuan kalo lut thayangem aron tia nei thana chuan nangini mo lo lut ro kha lo thuro atia zola nen chuan anin kom thin lai vel te chu seidonin anti ti don bora kaningania soive tur awang boxia akha tokin kalo khivele sukringa thin dule an ina lengse ti pui ve mai turania nei than chuan class bang chem ni college no pang chu tinan chai vela zola chuan bang to kan bang ma a teacher then kadin teacher ve thavemo minti le to ha thlakania tin anui vaka ti chuan an ti zo me chuan tlai ban alo hun ve ta der mai nei thana chuan zuala engtingei local atia zola chuan taxi in ka motor chia a trong ve to lutuka ka kengjak ve de umale atia nei thana chuan inina chuan kalo leng te ang inu te po ka muchak le tolom ti pa chuan min ron ena rin nangma in lo homai ro ti pa chuan zola chu a baikin apura min kalsan ngal wangani chumale heile chen kanoin kom ve to a thien palui mel chezet alo lang ve deka ke ai na ngai sak zoka a fair lo hle mai ka thik wang emo in lo tiange ka thik pe velo so dcp luliana so dule
in kom da iro se zana lo ni a angai te bukin computer at chuan la ka play le a karak le tawak kawak mai ka phone ron ri a nei thana lo ni a ka play lai chu ka ti zoya hello sir ka te a nei than chuan ruang dang an mule to tun tum chu lower char maria nia kong hnuaya kanin pula ka lo ngak che lo thlok phei vat ro atia phone ata ngala pelo tak chuan kain siam le ta nei thana ten lampan chuan ka bike chuan kain khal phei ve le ta ngala nei thana chuan min mu ve le chuan I varei ve ti in min han vin ngal faka chan poka chang pelo ti chuan ka bike ve ve kan bike ve ve khalin ruang an mu na lampan chuan kan kal ta ngala a mun chu kan han thlenga ruang chu kong sira side draina an lo muwa nei thana chuan mi puilo om ve ho chu a han en kuala tunge ruang hi huma saper atia papakhat chuan keiman ka mu alo tia chu palam chu kan hoi thaba nei thana chuan daring zat vel khan nge atia chu pa chuan dariat vel khan ka muwa zuroi chatla emokatia ma se amot na zon side draina hian ti sen luang thla ka muta a ka ngai a hratalwa kan en chinga thi ti ka hetani keima hiania lo phone tu chekha atia nei thana chuan rin om constable ho phone la ruang hi postmortem turin shiro atia nei thana soyang chuan constable ho chuka phone ta a kan nga pa chuan a ruang motu chu thu dang enge mote kan han sort le nual poka constable an lo thlenga ruang chu motora chuan an hlang kaya nei thana chuan constable siama bula chuan siama mi thi hi tunge ania khoi venga nge a ti te tu tenge anule pa ti te tu tenge a chung te ti song song hi stationa karon rod let le huna ka hrengei turani lo hret chuak fatang che atia ti chuan ruang chu an phur phei le ta a nei thana ne chuan side drain bolvel chu kan han en kual le a minute nga vel kan en nu chuan nei thana chuan rin om local te atia nei thana bula chuan kavakal hnaya nei thana chuan helaya motor ke hniak hi ante atia motor ke hniak chu ka han ena nei thana chuan zar zo ki mathat tu le tuna mithi thatu hi thumun an ni ke hniak hi en la maruti motor ke hniak ani nizan khan naupang khan maruti var kha purin flong te in kota om ti in asoya tual thatu kar nge ani he ke hniak hian athi chiang zual khop mai hote station lamai le le photeng atia engma po ka soi ve man le talo station lama chuan kan let le ta a station kan thlenga constable siama chuan sir mithi hi lal ming moya kumsam ni panga purual khomale pisang zoli te fanau pang berani zar kotan oma ama hi high school zirtir tu ani atia neithana chon athra rin idu le ho to ro kalau boy puinge atia kawan lom chiang tak mang tha pokati peilo ka ho ngal nal nala atuka chon station a chon dar ri le chan ve vel ka thlenga neithana chuan angai te bukin office a chuan min kaulut le ngala neithana chuan rin postmortem report lo thleng ma dewa kan rin dan chiani report ain zia dan chuan kan mi thiming moi dula hian alphabet r ti ain ziak le a 12 thatu hi zara thatu tho tinani chuan chiang bok chu 12 thatu hian maruti car anei chiang bok khanau pangte na a mu kar nge kha akarani karing bok atia ke chuan ani chu sar mingmoi chungte chu thu kan fasot fi adonem ni katia neithana chuan ni sana I ho nu khan ka kal dai to engma masona omlo atia ti chuan chumini chuan investigation nei donin tu te emo thu kan chot kola mingmoi thona sikula te kan kala athian te na tenen ma se engma masona omlo tlai alo ni der mai neithana chuan alu adom vonga a chiang ta rin kalna tur pakhat chia kan nei ta atia ke chuan khoya mo kati hu maya neithana chuan milo sui photte atia ti chuan motora chuan in phurin neithana ne chon chak takin kan tlana
kong lai chuan a ding thu ta tingai dina ka tia nei thana chuan so zuala ka hmu phur veang atia kaning kher mai zuala tireng mai sar no chei lai ti chuan in kom lo ula chu ba ka hun lo e mai min ti boy mai jok ka lo ti vin hlur maya nei thana chuan amak ke o anin thleng ka thla renga dona lom I thin chalutuk atia ngoi reng chuan ka thua nei thana chuan zuala tina han awa ama a lo te kwal ro chu awa aw zui loma ti chuan aron phaya motora chuan aron chuang ve ta ngala nei thana chuan zuala vo in class su no mo an tia zuala chuan nuam ani mai ma se a boring lutuka atinwa nuwa nei thana chuan taka zuala aruka zu kanin thinna tlang kha ila shem atia zuala chuan hria e kan kaldon mi zu inei mi ati deuh thot lengal nei thana chuan biar chu kanaya in holo kang o ahan ti zuya kawamel shroka nei thana chuan milo nui suk ringot hun lo thin khop mai tlang chu kan thlenga biar ti chu kan ina nei thana le zola po chu anti ti tui tran khop mai zuala chuan nunglam hoin tlai nit la tur chu a thlir vonga nei thana chuan minron rozewa in ring ro o aron ti thut maya ka hrethiam lo hle mai nei thana chuan zuala nunglam hoi rang chu avamela zuala ke suilai me kanaya tual thatu hian athual ta ti pani taksa hian alphabet r aziak tel sia ti chuan kanrin dan chuan tual thatu hian maruti karvar rong ve deuh tak anei bok ni in kan hria tin he tual thatu hian ami tha te hin na takin asoi sapot zela chumi hnuah chuan a that chau zela ni atia zuala chuan min en chuang mi alo nunglam hoi rang chung chuan zoi saple fia taksi hian engwangin nge min hril khera ati khura a thin rim a ang lek zo nei thana chuan vin lek hian a chan chu nang hian maruti car var chu ineya ti chuan ikara khan mania karon len khan hi sen khirnoi to chu ka hmuani a chan ka zo chia mi ku vai chil chak na ngin isoya ma se thisen ani ti ka chiangani kha thisen khir kha I hriat lo lain molte in ka ziat thla a saranga ka thuna ti chuan kan laboratory doctor te hna thisen chu ka pita a ti chuan tokin jing khan doctor chuan minron phone a kha thisen le zar zau ki ma thisen kha ain mil chia ti ron soini ati ta phiar maya mak ka ti hle mai zola chu ka han ena nunglam ala hoi char tho nei thanan in ring ro aron ti na chan kha ka hrethiam ta che nei thana chuan seizom zelin mithi ti taksa ar ti in ziak kha ngei dan kanaya inaw ming ruat pui ti na ni tiro in puang mai ro zola I thian pa kan hi lausu ka pui thailai che hian thudik chu seiro atia chu vele room em hian aron hoile ta amit asen veka amit toi atla zoi boka thinrim mel sa thian nei thana su mela ni e ka thani an thu tok chi achan ni hreduem achan chu kanaw ruat pui an tha wangani accident kha an thlen tir loyani nei than kanaw kha nang point inaw angin yen veni lomni inaw ruat pui kha an tha chasin zarzau ki makha ruat pui bialpa kanaw bialpa ni a kanaw hian amang em wangin 6 te hial po alo man pui thina zarzau ki makhan ruat pui kha du lo chung asaruak thlak te dir thina ma se kanaw khan amang em wangin athon le mai thin ma se kha miten om zarzau kim khan kanaw saruak thlak te chu a thian te pani lal ming moile lal ding lian te chu lo mu tir thina ti chuan chu mi te chuan 6 man pui ve an tua ti chuan kanaw chu asaruak thlak the dara voin an mut pui lawani chuan thlak chu ti leak out an tum thu an hrilta a kanaw mang angle thlaphang chuan an thu chu a hnial ngam lova ti chuan an pathum chuan an tu tokin kanaw chu an mut pui ta ni vai khat chu kanin nuaya kanaw chu in ohlum atum lai ka muthut baya ka chan man hlavani thilom sia ka zota
ti chuan engkim min hril ta veka ka thin rim lutuk chuan chumi te chu in hmu puya ka soma an pathum chuan na satakin ka sei saloma police nena ka report tur thu te ka hrila ngai dam min dila ma se ka ngai dam don lo kanaw class bang anno changa ti chuan kha truck kanaw su tu truck khal tu khatu dang ni lovin an thian te jingami lalding liana ni ente nei than police nena report ka tuma ma se kai ni mi re theite chuan thiam kan chang le don chuang lo ipuina dil ka tuma ma se dik taka na thok thin ini wangin heng misol pathum te hi zela khungbak eng tin ma iti don chuang lo ti ka hria chuwang chuan keima ngein phuba lak ka du ta ni ka hna chu ka zo trap to zar zo kim le lal ming moi chu ka that to a tuna chuan kanaw thatu dik tak lalding liana che bang to mindang su ka kala hune mindang reng reng song chenai than ati ta phiar maya nei thana chuan a pistol a phora zuala chutin pa chuan khoya ma ikalawang zuala ato thudik isoi to a ka khuta tha ro tual i tha bel to lawang du tok toro atia ke po chuan ka pistol ka phora ka tin ve ngala zuala chuan min ron zuan thuta ka pistol chu min lak sakamin tinta a nei thana chuan zuala du tok ro ka kap tak takang che ati khur khura zuala chuan vin za thian min kap ro i thian pa ASP hi ka kap ve ngalang nei than ka thian pai ni kha ka hna hi min tho zo tir phot mai ro atia ti chuan mong chang chuan min tin reng chung chuan a kalta a ke chuan sar kap ro kap ta che kalo ti fak waka ma se nei thana chuan atin reng rengot nei thana bianga chuan mit tui aluanga room za thian zuala chu ena ti chuan zuala chu atlan cheta ka thin rim lutuk chuan engwangin ngai ka lo ka tivin tuara nei thana chuan ai vin hian ka theilovani ka thian pa ni a ka theilovani ati fak faka rang takin motora kan loda ti chuan zuala chu kan zuita a anin lama kan zunga a omlo kan zong kual shepa kan hmu chuang lo ma se vanai thak takmain kong hnuaya maruti var kar var tlan hi kan hmuta a nei thana chuan khuta khu atia rang takin kan zuita ngala maruti var chu building hlui sak chhun zom lo lampan chuan kal le ta a chu building chu mani dewa nei thanan ama lo ngai jong tu Angeli achan chu na mun RTF building ngei khane motor chu garasa lawin pa ka inchung lama min puiru min chu ram ro ti ri chu kan hreta a ti chuan inchung lam chu kan pana inchung kan va thlen chuan zuala chuan rod bung chuan lalding lian nge mai chu lo hlap fak faka nei thana chuan zuala du tok ro afat tivin tuara zuala chuan pistol min lak sak ta kha a phor ve vata min ron tin ta a zuala chuan local ngai su nei than ka that don ka that potanga indu le min man don nia atia chu vele lalding lian a chu ron thau thu da rod bung chu la in nunglama tang chuan zuala chu vit tamaya chu rod chu zuala dula chuan aron tlang rok thei hiala nei thana chu a aw faka zuala ni lo ti in arak chel chul maya dinga chuan rod chop chuan inchung tang chuan zuala chu ala nam thlale ta ngala nei thana chu amit tui atla zoi soya ameng sen ru mai noilam amel wang wanga chuta room se thian aron menga lalding liana lam chu avamel taran mai dinga chuan enge ti khan min mela min tha tuma self defense ani kha in mu vekha ati chel chul maya nei thana chuan fia fel fai zet nel omlo zet chuan tuna I tha ta kha ka thian pa ni trakai sutlum idu to ka ataksa ichen mai chetlei rol kha kanawani bok ti pa chon vai somvel chu asilai chon ding lena chu akap ta sia maya inchung tang chuan atlave ta ngala dingale zuala chu an thidon ta nei thana nen chuan inchung tang chuan kan ta kha a e chuan sar engtim nge kan ti ta kang katia nei thana chuan zuala khan thil dik atiani tual tha ka chu diklo ma se an phu tok hrem na pe ni rin khodanga na ka tho lai khan ka in lu ana nei tu te sung ka that tu te kha ke po in ka that ve ve ka puzan san vi pa
keru lo vot liak tu te laka po Spain ram thleng zuk thlengin phuba ka zula a chutiang chia chuan zuala po hi a cheve ani atia ke chuan ani chuan engtin nge kan tiang inge DGP bula kan soita kang katia nei thana chuan tul thattu kan zon me khe lalding lena hi ania lalding lena mi tha te chu zar zau kima lal ming moi le ka thian pa zola te hi an ni ati chuai raya apianga chuan mit thui aluang soi zai buka mit khap lek lo chuan zola ruang chu a en ngoi mai ne atop ta